Ole chibai vek ule Christmas vuak vet chalte ni wangin video kanon da khat de hleka hei R15 kan muangin athar anon lak chu hlemania awunau pa present turani a du sa anon neya alem hi miron thon na heti nge min ti chu sak thengem antia keni chuan theom tak kanan ti a non da a alem chu hei hi anita ni tiang chi son chei chu turani a akar laglo hian hei Venice ti te rang lai te khi bel tur ania chung te po chu kan boi pui le mapa ti chuan kan print chuaka khit khian Arsenal logo chuang kaiwa mai don ani achung lama khianin milem anime lamte an bel kai sakto boka ti khian arang zong zong kha a hlia khu boka chei boka analani ti chuan heta hianin grazia hi an thurang ve na sato ang reng khop maya amarong ang si khian design omangin hei po hi kan full rep don ani khi akalar chu anita a design hei aron chuaka ti khian tlema design omle rang dewin kan han siam saka kan nauten han rep mala ti khian han ti mapa hei po hi chuak moi le viau tura ngai la chuan kan han soile du chu rapping class kha kan hong dona kan phalzau viawa fi kha sing kha sanga chawania kha thakhat an khoyanga zirtir na hnuaya ti chuan an du chen kan dora hian fi ngai to lawin an practice so manga du chuan hlo nei an thok zom thei don bokani chuan nakina an thiam tak khuna po dor kha ti khan an hongzom le thei dona tha em ani chuan mi china R15 kha thalak miron hmu thlap kha hei ti hian kan design chhuah sakta a print ta mup mai kan khol hianin anal viau tura ngai ta ila ti chuan khi a print chhuah sa ti kha an rep ta ale tengki an khoi meka tuna khian ai hnung lampang atel lamte chu ani dan tur angin an rep zo to a cover a side te po khi hanan zo fel to boka a tengki lai hi an be meka ti chuan a hmalam te po he an zo thokhat to ani dan tur ang ruang am chu ron lang ut to mai ni hei lo en chiang zel ula ti hianin sir lampang te po anan zo fel to tengki te po ani dan tur in zo fel vek to khi kita in carbon fiber zi ang te ki kanan print kanan da boka amoi re khop mai he bai ki chu ani tu te po an lung oi hlie ani kan lom khop mai ke ni po nei tu te na lung oi takan la chuak thin hi anuam em ani ti kha kanan soi duwa kumthar lama hian dor hi nisaria kan hong le dona motor chei mamo tan chuan kan biak le mol thei to dona hi a fula landan chu lo ni ta hian R15 V3 hi chei dang lamadu boka var lampang le adum graphic in polina du ei po hi kan khoi dang lam sak vek don ani abul chia hian R3 hi om boka R3 po hi milem thalak aron kengsa veka chutianga chei chu tur chu ni ain lo enzel doni in phone khalo kalsan lo ula mu nom don ania apol le khi me dum hi ei original anita hi anei to pa du ang thapin kanon chei chu sanga thalak te po kanon tilangang nakin dawa chuan hei V3 kan cheina tur kha ni ta print le mup mai ni kan khol hian in design zo to hnuwa mo khi a het live vel tur ni om takani chuan hei a rep te po a hau takani ang khi mut te po ngai ni maro chu kan pe zo ani kan mu me anga tul chuan anal na tur ani phot chuan mu chung te pon kan rep me ang now
arep tu po hi atlon sei thang renga thu chung meu chuanin atan chun harve deuh te pawh ni ma na mut mai kha a tha mai ni chuan hetlamah hian tengki te pawh an zoa a hma lampang te pawh an zo thuak tawh a khoimal mala ti hian hei pawh hi mawi leh viau dawn ani mawi thei viau zel ani rinai tak hian han chei chhuah meu hi chuanin tunah chuan kan zo tava ek hi ron la kual vel chinanga hei hi landan chu ni leh ta a tikhian khi tok teu leh khop mai thianghlim sor khop me hma ai chuan maw adumin an ron pol zeuh boka ti hian hemi pakhat hi sanga zangan kan khoi sak full hian sanga zanga ni chu chuan kumthar lamah chuan motor te bike te arong hlui to dalampang to khatiang buffing te pawh kan ti chho vek dawn ani thar leh sar mai ang hei R3 kha ni ta alem adu zong a chu hei hi ni ta ni iting hengan chei chuak leh dawn ani hei vua khom bel khom leh meka rin ai tak chuan hemi khoi chung hi hau tak ve reuh khop mai R3 hi amaro chu hau tak engang pawh ni se heti huang chungah hian kan lut ta sa a theilo hi om tur ani lo ti hi kan ngai dan ani top mai ni tikhian a bang te pawh kan an thiat dara hei thiat dar sa hianin bel hi anal du em a uluk deuhin a thriah som ringot pawh hi hau tak thin ani workshop anga phei chuan a thriah man pawh hi a to khop mai hetiang a bang le chi hrang thriah man hi maw ma se ke ni chuan an bil thran lo ani eng hi le tikhian kan chei chuak ta a khi nalin ti zawng ani em thalaka mi ang khan kan an chhuah le ta a mawi le viau ani hei pawh hi maw to khop mai a chei dan pawh hi adu kha chu mi rong contact ula rong kal zel ro kan thei top kan lo chuanga kan lo khoi sak chewanga indu thu sam ang nge in lo chu sak chew kan lo tum zel don ania kum thar lama cheiduin omani chuan kanin hmule theu tura ngaila pathian zara adam hian ho photila moi reuh khop mai tok teu takani he R3 hi maw